Thatchhiat thleng sil peilo apoi zia kan lo enang ei hi an choi bang an da ania an sil peilo wangin laklo don tlem tem da kan en chinang o tu man an ngai sak to si lo wa kan en chinang wai upolonio nang ni lo ni mo yom hlei ra isen ta ni hi te han ti veli la hei a mul vek mai a troi vek mai a mul vek mai a trau lo chau to ni za thak thin khawp mai che thil ti atan chuan a za thak ani sil pe lo wanga tlem te han da mai chu la da muar vek zui a ro pui khawp mai ngai na om lo ra khu mul vak mai ni cái lụi tia thấu đồn mòn này là Zialo khắp mấy rau bụi khóp mấy